Sanghar khawthlir chen khatna bung somnga pangana zar kimitenen an in chen hnu in ngula chu man mo takin ngolama akal zela a hmangai ber hun rei tak a hmu thei to lo chu a be sei lo tak maya hun cha an nei le thei tur chu alom hle mai mel marama ani ti po ngai to changlavin anui ri le hak thina chhun lama anin hmu huna athil soi turte angai to lok vela a thiante omna lampana kalna hun ha om to lo awangin van bong khotlak lam chu apanding ngala khwa atanga hlavak lo zar kimite lokal thom a shat phak nge na tur hmuna chuan abiruta a mangai berte hmu zong achak omania nge ngula chuan hun hi akal muang ati ema nidang zong a in ni po akal muang hialin a hria ani akha tokin thingkunga te alona van bong kholam chu athlir le thina a phurlu tuk chu a hel holani ber mai khodai lo han nga mai te aril ruka ma se chu zong thil ti mi ani silawa tuk chuan kil aron hun chawa fere san thleng po in zar kimite mel om reng reng ala ron lang lova ngula chu ahoi to maya beidong ril rutaka a om lain nawril cham hun vela abiruk na chaklama nula chong lang lang ni om tak chu asheta a ngula chuan abeng chi uluk zwalin an ngai thachianga alung phu te chu arang thei hialani angai thak chian hnu in chong thom nge ani ti asheta a an ron hnai zel hnu phei chuan an chong ri po chiang takin a hriat thei to a zar kimite u naw an ni ti po hai hau lo abi ruk na chak ngo an ron thlen chuan an chong ri atop daya ngulangai thalo chu fim khur takin zar kimite omna lama chuan akal chawa ngo a han lu chhozel hnu chuan mun fai lai dewa zar kimile anaw lo ding chu han muta a an ma ni ron zui ve tu an omle omlo ngula chuan an chian le te a reife a nga hnu po a thom dang engma a sha tak lawa wangin zoite in an kuk zawa chu vele zar kimite u naw chu ngula omna lama chuan an ron kal ta ngala zar kimile ngula in hmule ta chu engma soi set lavin an in pom ngal chot maya zar kiminaw thatlingi chuan nui sen chung hian tikhan in kom ula thilai de wa khian thing kalohan ekange mi local an omani chuan karon hui ha vak don nia muang chang lutuk lo wala mi rin hlel kai pal po alo ome ti ina kalsan tadaya thatlingi akal hliam hnu po in ngula te chu an la in pom vong renga athla masa tu jok ni an tum hau lova in kwarial chungin thingbul ngengin an thu a zarkimi samchul hliau pa in ngula chuan zarkim kangai thin lutuk chi asin engtiklai po in karil ruai om renga kan boruak achia chhota ka wangin chan pal mai che hi kalawani ti in bulan chana zarkimi chuan ngula ko anget sau pa in ngula kepo in kangai theilu tuk che sin kan khwa a kan pem tak nu khan I chan chin engma ka sha zui talawa ka thian nu le pasal chawan ji ka hne I thuron cha te khan min tilom em ani ma se email ka mu mai tak lawa chuan min theng hil ta emoti in ka beidong manasin nanglo chu tu ma reng nei ka du lawani ka hmangai zia che hi shala ka du anti a ngula chuan kepo in ka hmangai che alom chapchar ol len lain lo shwai che ka tuma ma sela kan heti ta si a karwa man na angin engma athleng zui don talawani hi boruak aral mon hun kan nga le mai angai don ani min la ngak theyang chuti ro alo ti a zar ki mi chuan ngula ka ngak theilu tuk che alom ma se tu na hian tlan dun mai la tu ma in min ron zui don chuang lawa ba ka chung te po in kan in mangai zian shevek to ani kanu le ka pa po in email lo mu an be sei renga sin aron ti ta a ngula chuan in thalhel viau ma ila tun ang boruak ka chuan kan in shwai theilawang lo shwai dai ta che ila ipa hning po hliaw na sadona sin boy re hun te hi han ngak photila re ani to lawang ati a ma se zar ki mi chuan nilo re ka ngak thei to lawani kapa soidanin van bonga hian re kan omdon to lo tu na po kholian khomi tu ma rengin van bong rama lo kan wat leinem kapa chuan ratutlang lama kanin swan don thu asoyasin
ngula kan in son chwa ma ngein kan in shwai mana ngai lom chutian ni lo chuan kan kara hlal tukanga thil a har sa zo vek dona baga kanu le pa po in an ril ruan thlak mayang ti ka hlavani aron ti ta a ngula chuan makati hle maya zarki mi hne na chuan awa makle zel ve o in suan kwal reng po chaber lavasin ati a zarki mi chuan van bong lal le kan lal hi an in rem vak lova baka kan lal hle hi api lal lian pui hian tang shan chang ngei sela adu em ema van bong ram la hian min dai si lova kan in suan chwa le ngei chu angai don ani hi aron ti a ngula chu a thohaka zarki mi mittaka en pa chuan min ringem a han ti a zarki mi chuan ringe nangma akarin na hi engtik lai ma in ka thla ngai lo aron ti a ngula chuan tuna hian thu ka tiamang kan kholama ka hong photanga chapchar olen lai ngein nangma shwai turin kalokal le don ani ka tiama che kalokal lavani chuan ka thi ani mai atita a zarki mi chuan thi lampang chu soi chu hlim takin kan cheng dun don a lom alo ti a an pani chuan engma soi zom lovin an in kwa nget sau sawa chungo dai ruya bul thing buk troi lui hnuaya chuan an tluzal dun ta ria an thaklama thatlingi thing ek thom le therengkiu vong thom bak shat zui tur om talo chun chofa khunani me chuan ngulate po thatlingi thing lakna lama om to in zarki mi chuan an phur turte asiam mola ngula chu tle ma birulai dewa hiana oma an phur turte an siam zo hnu chuan ngula chu zarki mi te kianga akal pheya thatlingi chuan kan bawra kina zir ngang si lawa kanu le paten en chuan ni danga in la in mai don nia alo ti a ngula chuan ni e min lo biak mol don nia rem chang ma sabera kalokal le ang ati a zarki mi chuan rem chang har theilu tukhia boy thlak thina ni hi alo te zawa an han nui le ri a in ngai eng ang ma sela khwa muna leng an ni si lawa ngula chuan zarki mi te phur chu an choya an kaldonin ngula chuan zarkim kalokal le thuayang min lo ngak rengang che o alo ti a zarki mi chuan rin om takin kalo om rengange kalo be se reng don chenia aron ti a ti chuan she tak chungin an in chen ta a an kalyam hnu thlengin ngula chuan a thlir zui vonga zarki mi an akal liam ta chu ngula po kim lo riawa in shat na aneya an alung leng ngal ringot maya zarki mi mu na hun rem chang azong masa te chu a indem rum maya ma sela a mangai em nen thlim taka anin mu le theya wangin poya ti hau lo thung chulai mun churei tak omna chi ani lo ba ka arilte acham de to a chian te an bi ruk na mun lampan chuan akal le ta ngala man mu angreng taka kal zelin a chian te nen anin nga na mun tura an ti chu chonu hera a thleng pheya anin mu na lai tura chuan a chian te nga pa in vai bel te an pak le ri a ma sela beng ni beng thum apak zo nu po in a chian te thom ri wa reng cha tur om hau lo mai le akal don khan chhun lama alo thlen phei hun ngai chang tur pakhat lo in da turin a shil mol kha anya ma sela a chian te mel mai ba ka an thom tak nyal po sha tur om si lawa buk lama thil poi mo danga om mani ringin a ngak le ri a reitok fang a nga nu po chuan a chian te mel an la ron lang lo fo mai ngula ngai chalo chuan an hminga ko mai atuma ma sela a chian te chu mel makuta ompo an lo ni thei ti sha in film khur takin an hnu ma azong kwal ta a sulai ram vela chuan mishing chet vel na tharlam tak mu tur om nuala ngula chuan mu chel nei tum hau lovina chui zela thui fe akal hnu chuan korte kama ipte pui pakhat lo in bang hi a muta a chunga chuan chem pui le lai rok hi alo oma ma se mak tak main korte chunga leinem la ya chuan mi enge moza hnyak hi a om thwa mai le ngula ngai chu a tha thei ta tlat lo mai ke hnyak te chu chik le zwalin an ena luimong lampani nan chukani ti a she thei ta a chutiang te ani ta ka chuan a chian te chu mel makuta an om nge ani aring het bur maya an la thilote ani chuan ti in chan chwa man ngei tumin a chui zui ta ngala kor chu zo tha zelin a kor zo chuan a aya lui lian zo khi azuk fina
chuta tang chuan a hnu chui mek te chu lui hnar lam panin an kal le ta thunga ngula chuan an lui zo luan dan chu a en wangwanga lui hnar lam chu a ron chhukna tlang bok lam bok kha alo ni a ma sela a chhuk chan na muala tanga chiara mual ni dana dai ani thung ngula chuan ami u mek ten an lo mu ma sapal mayang ti a lawa wangin lui kam ngo a zel akal chawa akha tokin ami te chuan kor chu an pen san le pen san lo en zau thina uluk taka chui chho zelin ni po suk chen vel chau ani to ang ti a chuan lui chu a zo chhuak don to a akal na bak tur sha chian tuma a thlir wang lai chuan lui hnar top na ruam bik deuh lai changa me khuran zam chuak chiai hi a mutatlat mai le ami zui te chu an hnai to ti sha in lui kam ngo a kal to lovin lui hnar ruam lai chu aruk the ang bera po tumin mual danga akal ta a thom dim angai to ema wangin ngula po adu angina man mo theilawa tlai tlak don che pa chuan lui hnar ruam lai chu thleng don to a lu sei tlangwal ni ngei tur tong lang thom po a she theita ngula chu a hlau thong ru ta hle mai a chian te chu nung dama an om po a ring to lo hia la ruam awa nai deuh hlek nu chuan si lian pui hi a mu theya si kyanga chuan tlangwal panga vel hian sa an lo chan mola an pya deuh zolaya chuan mei chemin sa an lo urme ka an sa urna kyanga chuan ngula chian te pali chu phwar hlom sa vek hian an lo let reng mai le alan dan chuan van bong tlangwal ram wa khawin ngula chian te chu an watong fu ani nge yang le ngula chuan a chian te chan chwa dan tur chu angai to angala lu sei ho chu engza chia nge an ni ti sha chian tumin angak ri a thimhnu thlenga anga hnu chuan lu sei ho chu panga chawan ni ti achiang ta a khwa a thim fel nu in lu sei tlangwal pol chu an sa urna kyanga an thu khom chapa ngula chuan an ti she phatok velin a hnai pheya awa hnai viau ta ka chuan a chian te ho pu an ladam ti awa mu theya tlem chuan a ril ru pu a ha dam deu engtia malak zel tur nge ti ngai to in an ti chu angai thla a lu sei tlangwal pakhat chuan kan hmel ma ho hi anungin kan hon don nge an lu kan lamai don ati a pakhat chuan sa kan phur don bok nen anungin khal hori photila kan lalin adu angin ro rel sakte se ba ka mar ho ra manna enge mopo kan sha bel thayang chu alo ti a pakhat chuan ni e anung chunga hon phot tha in ka sha milu ho na khwa han lu po chak om viawa ma se anunga kan hon hi kan dal po in alom zo kang ama poina kut thak shuk nan amang du ma na alo ti ve boka atopa an zinga ho tu deuh ber chuan ani chuan zan ina I hong ngal mai te ang u lo van na lama kan riak si lawa kan hmai mok lu tuk tur mar hoin minron ven sak don ani hi hei silai la pathum lai kan man boka mar ho tan chuan chan na sa tak ani nge yang le alo ti a ti chuan rei po ria lovin lu sei ho chu kholama hong tur chuan anin buat sai ta hala lu sei hawin an phur turan siam mol lain ngula chu an sir maya thim china chuan a ding renga an phurte an siam zo nu chuan an mi man ho chu an chir tho noka ngula chuan alo en renga lu sei hawin an in phur fel chia ti a thim china changin ngula chuan che to su in silai te kha leya thak thangal ro ani lo chuan kan ka pang che u ati ta thut mai le lu sei ho mak ti lu tuk chuan engma ti mai na chang po an shelawa ngula vek chuan in silai da thara u ka ti chu in phure ro ngat lovin ati le a ma sela lu sei tlangwal pakhat chuan mi pa ini ngal chuan ron in lan ta che thim china changa in show saku kuk lo khan aron ti a ngula po chuan hyal bik lovin silai le ko wa chung hian me cher enga chuan ron chuaka lu sei ho hne na chuan in silai kha in da thadon nge lu lin chwa don a han ti le a lu sei ho chu an ngoi renga ngula bok chuan ole in da thadu lawani chuan kan ka mai cheu angai don ani hi a han ti a ma selu sei ho po han lo mol bik lo ngula chuma ni chawalo kalani ti an hai lawa an silai te chu da thlak tum ni om tak hian an han lek chuaka an da thlak ma che in an ho tu ber chuan le an ti twar maya ma selangula chuan engkim alo she thiam vek mai
asilai chu metper masalavin lusei tlangwal pakhat chu alet ngal top maya lusei ho pol chuan silai metper man tho ma sila ritphur an ni wangle ngula chante hovin an thei anga an lo bo rok rok awangin an tum an chhel hloma ngula chuan rang takin lusei ho chu azwana ama hnai ber tu chu silai komina chubur maya chupa chu athal ngal huang maya adang pathum te chuan ngula chu an ron be ron ta a ngula chian te chuan thei angin lo bo ve ma sela an chau e ma wangin omzia anei thui lo hle mai lusei ho la chuan ngula chau chu ol samte a an tukzal thei ringin kudlongin an ron bo phei buana ma sila chu zong an ti swal chiang ngei mai ama ron nai ma satu apiang chu ngula chuan alo kuk thal zel maya ato bera tlangwal chuan ngula chu mei cherin aron vom pop maya ngula oma chuan adar chuai maya chupa chuan ngula chu ron bo ngalin hnunglama an thal dun roka ngula chuan rangzet hian chupa chu akhupa dokangin atlo zui ngal popa lusei tlangwal chu hnunglama athal phei huang maya ngula chuan bo phei vele ngalin akonga ala loka akeu thal top maya chuta me ozong lusei tlangwal te chuan an ngam lo an tong ti an hai lo ngula chuan rang takin mei cher pakhat la lep lep chu an tinung thale a lusei ho silai te chu khom zung zungin a chiante an lo phwarna chu a zai cha sak boka a chiante chuan lusei ho chu an thei angana hian an han chir vele zot zot maya ngula po chuan adang buai du bik lo silai an me po ta ka wangin chulai hmuna om reng chu thil ti chi ani si lova ngula chuan lusei tlangwal te chu an tal chwa mai theilo na turin thingbula phwar khom veka a phwar zo nu in shillera chuan ngula kan thadon lovem ni aron ti a ngula chuan tun tum zong an van ne ni anyange an silai te hi kan lak sakanga tha em zong thatlo ti ang ati a tlan lova chuan ani hei I ka hlum pa lu tal hi kan hon do nem aron ti a ngula chuan hon lawang silai chi akan la ang alo ti hluka ngula chuan an ka hlum pa rang chu thataka zalin puani na khu zuya lusei tlangwal dang ho hne na chuan voina chuan ka chiante nunna in lo zu awangin ka thatlawang cheu in chian pa ero awan duai ta ani hi ti hian kan phwar hlomang cheunga in chiante nan ron mu ve mayang cheu ati a ti chuan ngula te chuan lusei ho chu an tlan san ta a thuiwak lawan kal hnu in ngula chuan tumlo devin silai kan met puaka zan thil te ani sia van bong mi le sa alo sheto kan om ngei dona kan bok lampana kan kalmai angai dona ni keini zong tan hi chuan do hne ngai na an om lawang hei silai pathum lai kan nei bela kan hlo cham love ati a tlan lova chuan kan buk sak lain min ron nang chinga lo mole kan in jing man si lova aron ti a ngula chu ding thuta helaya hian min lo ngak lok ro u ti pa in lusei ho omna lama chuan atlan kir le ta a aron let le chuan lusei ho chu ei bang le sashang chen khat hi aron kenga a chian te hne na chuan nimin tlaya changin engma khala ei lo ati ringota an thei anga chakin an kal chhun zom ta a tlang bok an chuan chwa chuan van bong lo wa na lama changa mei cher eng ron in zui chho sup hi an mutat mai le ngula chuan chairo rin hlel omre ngani silai ri kha alo shetok an om ani don hi man mo taka kan kalanga yang mei cher po khati mit vek ro u ati a ti chuan an mei cher te timitin man mo takin tui vai lui lampan chuan an kalta a zan thim cha tak noya ngula te chu tui vai lui lampanin an tlan hlok maya a chian te la van bong tlangwal ten an lo soi saka wangin an chaw hle maya a kha tokin an tludeu reng maya chutia man mo taka an tlan zel lai chuan an ma ni lampanin van bong tlangwal te an lo tlan ta tlat mai le me cher eng chu an lampanin ron de thla chua ngula chuan a chian te hne na lusei ho chu kan bum zo talawani hi theito pin tlanila tui vai lui kan man sham kan tum don nia ati a chian te la chu an chau to em awangin an tholop hlopa an zinga nau pang ber shil le ra chuan kei chu ka tlan theito ngang lawani silai kan nga thawa ilo kap top mayang u aron ti a ngula chuan minron phak ma zong kan tlananga
min lo hnai chilvia huna kan kap chau don nia tlan tura tha kan nei chung chuan tlan zel phot mai ti ang u alo ti a ti chuan van bong tlangwal ten an ron phak ma nge ya tui vai lui kan man tumin an tlan ta zela zan thla eng dul ri hnuaya chuan ngula te chu an tlan zela a chuk zonga tlan an ni awangin akha to khian an tol le hun china masela an hnunglama ron mek tu te chu phubalak du atui halan ni awangin thui an tlan san theilo tui vai lui an lu thlak nan mual khat chia a om to ti a chuan van bong tlangwal te chuan an ron nang ching don tamaya anin show sa thom po chiang takin an she thei to a chutianga an tlan zel ani chuan ngula te churei lote an ron phadon ani an din hmuna chha tak em awangin ngula chuan ole silai pathum kha min han pe ula tikhan tui vai lui lampanin in tlan zelanga ke in van bong tlangwal ti hi kalau shwai ko yange ati tamaya nima sela a chian te chuan tlan chebik ni an du hau lova ma se ngula chuan tuna chuan kan tlan ri anga yani nungdama kan om chuan hun tha kan la nei jok don alom kan sir lui te a hian a chuk zongin in tlananga ke ya phei zongin ka tlan thungang tui vai rala zuksi ngo a khan min lo ngak don nia ati a van bong tlangwal ti an ron hnai tak em awangin man mo angai si a ngula thian te chuan she tak chungin ngula chu an tlan san ta a an pia dewa lui te wa po in a chuk zongin tui vai lui chu an pan ta a thian te an liam hnu in ngula chu silai pathum kenga chimlam panin muang changin akala van bong lamin athom an shat ngei theinan ti in mauro te chu an vori le khak thina van bong lampo in an lo shenge ya an mi te chu chimlama an kal vekani ringin anin chen phoka nunglama changa zui tur le malama lo tlan khal tur te in juatin anin chen tatlat mai le ngula chuan mei cher eng in chen ta chu mu in thil om dan a she thiam maya chimlam pan chuan atlan zela abei sei ange in van bong tlangwal te chuan a thian te chui zui lovin ama chu an ron thlur bing ta zar maya ama tlan khal tuma kalte nen chuan anin hnai sheta a hnunglama ron tu te la an ron pong twal mai si aram chin chang she jok an ni bok nen reivak lova chuan van bong ho chuan in chen dar ta supa an mi te chu hwal be ngei tumin mual chu an ron tuam phei tatlat mai anin hnai chil lutuk chuan ngula tan be ngai na anom don lova chu sherengin ngula chuan atlan dan a thlak sheta van bong tlangwal te hwal chunga omlo sham tumin chimlama tlan to lovin tui vai lui lama ain her thlashet sheta van bong ho po chu an ron in her thlave zela ngula chuan an hwal bet mai don ti sha in mei cher eng tamna lai tak tin zon chuan silai voi ni a met puak ta chhuai mai le silai aka zo ve le rang takin atlan son le a van bong lampang po in ngula omna lai vel chu silai nan ron sai dop maya silai mu chu asura ni deuh ber mai ngula chungzo na te chuan ron thole fua a ngula la man mo takin tui vai lui lama aliam thla a thom dim ngai na om heklo a in pal ri tharok maya van bong lam la in rol chwa me vinan ron zuya silai met puak deuh reng boka ngula tan po han ka let na hun rem chang om theilo chak tak main atlan puata chuti chungpo chuan silai mu in ala ron fu thoi thuak maya ngula tan po ril ru ha dama om ngai na omlo tui vai lui lampan chuan atlan chuk zara van bong lampo in aron zui zel thawa masela an van nei ni ala ni lavania nge ngula chu an hwal chunga tangina put ru man hlau mai tui vai lui chu van bong ho ron thlen thlak ma in adai kai thei ta hlau maya lui adai kai vele lungpui phena biru in silai zente asole sau sawa amute athun fel meu chuan van bong lampo in lui chu an ron po thata a tui vai kama chuan mei cher ade chua tui vai lui ron kan tum an om chuan lo ka thluk top zel mai chu atum dan ani a masela rei fe a nga hnu po in van bong tlangwal pakhat ma in lui ron kan chu an tum hau lova lui kam chau phawa chuan an te swaw rengota rei fe a nga hnu po a lui ron kan tum mel pu an om lawa wangin ngula chuan an ron zui zel angem ti shat nan shim ti in van bong tlangwal ral le lama om te chu a han sai dop maya tuma chu a fu lem hlei lawa
van bong tlangwal te chu an dar haka an bi bo zo ta vek maya reilo te a silai ron puak zotin ngula omna sir vela lungte chu silai mu in aron deng khem hlok hloka ma se reilo te a silai ri chu are a meicher eng po om to lo ngula po in achan mun son big lavina la chukara van bong lampo in lui churon dai kayan tum big chuang lava a khoi lampo in kap zui lo chuan khofing cha thlengin anin ep taringot maya leilung lan chian ma devin ngula chuan abi ruk na chu sonin ngo chunga arel ruta dai maya khwa alo war chuan van bong ramlama tlangwal veiton zak zak po a mu theya van bong lampo in ron zui zel tum lava an kir le ti a chian hnu in ngula chu a chian te nen an in nga na tur zuksi ngolam panin akal ve ta a zuksi ngo cha lai a han thlen chuan ngula chu a han kuk rai raya reivak lava chuan a chian te chuan an ron chon ve ta a himdam taka anin hmu le ta ka chuan an lom hle maya lim taka an tong siam lain tlan lava chuan ngula kha iwat hi teu ther ve aron ti a ngula chuan engwangot chuan mo alo ti hu a tlan lava chuan kha ipuan ven kha han en ma te alo ti a apuan ven a han en nak chuan mun ni a alo kotlang reng maya silai muden na ani ti hairwa lani lo ngula chuan han khoi kwal vel pa im ekhai min hwal be lai ai khan ka hlau thong zokin ka sha a han ti a an thil ton te she changlo le kin an nui le dara reife an thu tha dam hnu in an bo kho na lampan chuan an kal le ta a an bo kho na pachiaw ngo an thlen chuan an chwa lai anglo tak mai in mi pui an lo tam to hle maya ngula te mel an lo mu chuan chen khatin an lo be nga loma pasal cha chona po khoya ma kal lovin in thar sa in alo boy ve a ngula te mel a han mu chuan e khai kan pasal cha te chu khonge in chung la mai lu tiang u alo ti a ti chuan pasal cha chona hovin anin zui lu ta a in chung an lu hnu in chona chuan ngula engthil nge thlenga a han ti a ngula chuan thil thlen dan kim chang takin a han shila chona chuan e khai himdam taka in ron thleng thei hi alom om lutuke kha silai la in ron hon bel boka alo ti a chona bok chuan hei bok satlia ni lovin khwa tin kan tum ta zoka adu apyang an ron in swan phei ani vo in lama po an lo thlen belang ati a ngula te po chuan chulai hmuna khwa han din chu tha an ti hle maya chumini chuan eng hadang ma thoklovin an om ha dama phim khur thila ral venge ro an in da thunga bok an lu ni atanga ni tam aliam hnu lote po an wa zo meu chuan pachiaw ngo a mar ho chuan khwa an din fel ani der maya van bong kholam po in boina engma an ron siam zui lava ngula po achan te ho nen in puitonin lungthulian khwa atangin pachiaw ngo anin swan phei to a lova te an zo fel vek nu in a in turte a han sale te a engkim a zo fel vek nu chuan zan khat chu pasal tha chona hi a ina aron leng lut hlol maya ngula chuan rem changa lo la in van bong kholama zar kimi shwai adu thu lo shilta a pasal tha chona chuan ni e nupui nei rual ini to alom lusei nula I hmangai tlat chuan kan shwai vat angai ani buai azwal le ma in zukal fatila change man le mual tur hi enge kan kenang o siala kai arem don silava chile dar kan keng mai don ya inupui man tur chu keinin kan lo tumange ati a ngula chuan kapa khan rothil enge mo chu min hnu cha ve bokalom kanei ang hi ka keng ve anga arem talavani le san bela om lavani mai ati a chona chuan zan ina inwat sai ngalila naktuk lama van bong khopanin kan kaldon ya kan kalvat lo zongin hun thol kan nei tam to lawange ati a ngula po in chwawat chu alo du to renga pasal cha chona nen chuan remrat felin atuk jing lama van bong khopan zai chu an rel ta a pasal cha chona ho hnu in ngula chu a thian pa zamuanga te in lama avakal ngala anu pui shwai tur chungchang chu vashilin aron zui ve theilo te avazota zamuanga phur zong takhi alo ni a chumi zan chuan hlim takin zolbuk an kai duna atuk jing warchiana ngula chu thovin a in lam apan ngala
thula apa ina hnutchha thi enge moza chu puana tuamin a ipte puya akhunga silai puchungin pasal tha chonate in lama chuan akal chhota ngala chonate in a han thlen chuan chona polo in siam me to a ipte pui puam ul hian thil enge mo hi lo akve a chona nu le pa te chuan ngula nu pui nei tur chu an lo phur pui em maya chona pa chuan ngula amanan phut belani po in boina tur om lovania han hlotling nge yang se u alo ti a ngula chuan lom thu te a soimol mola reivak lawa azamwa nga po aron thleng phei ve lol maya an kimta ka chuan muang chang lovin man mo takin van bong kholam chu an pan ta ngala ngulate chu tluang taka kalin fere san vela tuivai lui an thleng to a tuivai lui an thlen thak chuan chona chuan a ipte pui chu azen ruk ruka lu sei ho pon ven thin pathum hi aron phora ngulate hne na chuan kha in pon ven kha thak ro u kan sampo lu sei ho zial angin kan zial vekang aron ti a zamuanga chuan a chul kherem ni alo ti a chona chuan van bong khwa hian Hmar mi khwalan lom vakini ringem ni tuivai lui kan china chuan lu sei nam kan ni to dona lu sei chong chau kan mang to bokang alo ti a zamuanga chuan tui lo zet hian apuan ven chu thlakin asamte an zial tha a ngula chuan zamuang nang lu sei chong thiamu mal lo ini a khwa kan lu huna chuan chong ve hau suang che alo ti a ti chuan an thom thobel te thlakin an samte an zial tha a tuivai lui chu an kan ta a van bong raman thlen china chuan ngula le chona chu lu sei chong hlirin an in beto a zamuanga chuan lu sei chong a thiam vak lawa wangin Hmar chongin alo pot ve zwa maya ngula chuan noi chung hian zamuang nangma wanga min manani ngat chuan kadim hau lawang che a han ti a zamuanga chuan soitur po ka shedon chuang lo ka ngoi theya lom alo ti maya kong thluanin lu sei chong an mang chho chara kong laka van bong mi le sa an to po in lu sei chong hlirin an bia a lu sei ho thuam in bel vek an ni awangin tuma injin hlel enin an en lo tluang taka kal zelin behliang mun hun vela van bong kho kot chwa an thleng to a kot chwa chuan an van ne siamin tuma an lo om lawa ngula chuan kho en lain khwa kan lut ngamangem min lo she to kan omin ka ringani ati a chona chuan en lai nge in kan lutanga van bong lal hne na kan inlan bokang aru karala khwa alu kha arem lo zo kani aron ti a reivak lawan chol nu in kho chung lama an lut ta a van bong khwa an valu chuan khomi te chuan ngula te chu an lo en du hle maya an piana tha in an mela that ba ka silai pahni an lapu zui bok nen mit kalek lo hian an lo thlir hloma ngula te chuan lal in lam an panding ngala lal in an han thlen chuan van bong lal lian kia vale a upa te chu lal in twala an lo om lai tak hi alo ni a ngula te mel an han mu chuan upa pakhat chuan tlangwal te u tu te ngei ni le alo ti a ngula chuan ngo pakhwa atanga local kan ni e kan u naw kholian khwa om thin te kan tura local kan ni a lal hne na khwa a cham phalna kan ron di lani a han ti a chu vele lal chuan ke hi van bong lal lian kia wa kan ni a engwanga chung te kan tura silai ne na lo thok ngei ni le alo ti a ngula chuan lalpa mar ho nen in boy thu kan lo sia a film khur thila kan ron kengani a han ti a lal chuan kholian kho ho chen bi na lam kok pa in kholian kho ho chu so lama son kan da tikhan vakal ngal ula in bi chen in cham theyang kal ngal te u kholian khomi le sarim nam reng hi ka hwa ani aron ti tamaya mula te po in engma sai zui ta lo chuan kholian ho chen na mun lam chu an pan ta a kholian pm te chen bi na mun an va chen chuan an hmel chat te an hunok maya masela an in sei dang lama wangin tuma in an lo shamai lo mula te chuan zar kimi te in lam chuan pan ding hala zar kimi te in an va chen chuan zar kimi u ton lu hian leika puya nang alo hlaya mula chuan kapu mi khwalin theng theyang em a han ti a ton lu chuan mula mel a han hu chuan tong mai na chang shalawa angoi wang hu in a ka se thiame e theng thei ni tu ke lo lut ro u alo ti a
in chunga anin zui lut takala in chunga lu chuan zar kimi nu che alo oma ngula tu chu mi khwai satya maya alo ngaya ton le chuan ngula in lo lan hun kan ha khrel te asin khalu sei changwal te po in angi a pasal tha nge nge in khwak o tha e alo ti a ngula chuan thi le dam kara ni local nge kan du si a han ti a zar kimi nu ko in ngula ani ti asia chuan alo lom thiam he maya enge mo hi azot wa ma ani te puile silai te an van fel nu in chona chuan van bong lan hian a milwak lo chewani mo aron ti a ton lu chuan nya kanin rem theilo ani ber mai chu wanga nya heta tanga tlang san zon ni kan rot chan tuna hian kan tlangwal te an thang me ka hu ta po tel ve nge ani an lo kir le ve le kan in swan chan nga lang alo ti a ton le ve chuan ngula zar kimi te chu chome zong po an lo thing che pang ti kha lo om ha dam ro u ati le a an kal chan ber chu chung ko kima an om lai soyam du awangin ngula te po an thu ha dam ri a reivak lawan chut hu chuan zar kimi le anaw chu chome zong po an lo hong ve a in chunga ngula mel an han hu thuk mai chu makan ti em maya an una chuan in enin an han lui le ringot china ngula te po chuan chatakin an lo bia a zar kimi le ngula tan po hanin lom fal vak na chi ni hek lo le pa ngai takin an ti ti a an him zia ero an melan da na changin hairwa la ni lo zanja kil hun vela zar kimi pa upa kal khama po an lal ina changin lo hong ve a ngula te mela han mu chuan engkim asha thiam vek maya zanja ei kham vele ton le chuan ngula chu nula rim puya somin a chwa puita a zar kimi le anaw po an chan te in lama an leng ve boka an chwa vek nu in chuna chuan van bong khwa an local chan zong le zar kimi manata na an thil ken te chu a han shila upakal khama chuan ni e hei kan chung kwa po in kan lo soi ho na samaya kan fanu khodang dai han thon bo hi kan tan thil ol sam ani bik lova ba ka ke ni la heta kan om reng don si lo nen kan fanu hi kan hule ngai to don lo ani berang chu rengyal kan soi ho nu in kan rem ti lo tlang ani a han ti a chona chu a beidong ru man hle maya engem mo soi tuma aka a an zoi lain upakal khama ve chuan ma sela kan fanu hian ngula hi adu thlungang maya ama zui tir lo po ni ila kan chan tho do na in shiat na kan nei ani alung len zia hi thup tum thin ma sela a thup se ngang si lova kholian khwa kan chua san tir phei kha chuan a at pha mai do ne mo kan ti hia la sin chu wangin kan fal nu hlim na ani don phot chuan ngula nei tir chu poi kan ti talavani rosum eng ma kan phut lo ma sela kan fanu hi duat taka lo en kol min tiam turani a har sat mang an nia anu le pa chan changa lo tuam hlom thei turin I in tiam nga mangem ngula po hian kan fanu hi anua ma le a shi om ber thleng po in a manga ireng turani chu thu tiam chu in la thei don ani chuan in shwai theyang aron ti a chona chuan pukham ngula en kol tu le ai shwai tu ber kani na angin in fanu lo en kol zui chu ka in tiame ngula hi ka she chianga kan khwa a le kho chen omanula tam tak po in an du zia an tilang fowa ma selangula hian zar kimi lo chu aril ruwa ada theingai lovani a mangai tak zetani ti hi ka shiat puyani in fanu hi alo ti shi om ani ngat chuan ke mange hian in hne na karon chwai ki rang katia ma che ati a upakal khama chuan chona kan fanu in shwai to nuwa in ronda kir le ani ngat chuan himdamin ka chwa hau lawang cheu lim taka a om theinan a en kol min tiam turani an ti a chona po chuan zar kimi en kol zui chu a in tiama ama ming le apa ming chalin chhia a chamta a man le mwal tura a ken chi le dar te pe ka han tum chuan upakal khama chuan nilove kan fanu hi mi hnuai chhia le mu sita om turin kan phal hlei ne heng thil te hi an nu pata ni ro se ati a chutianga an in rem theita ka chuan chona chu alom ema ma sela khwa an om reng chu a feldon lo ti a sha ta wangin chona chuan hei leido khwa kan ni a
in khwa a kan sam reng hi arem don lova min kaltir vat angai don ani ati a upakal khama chuan ni e rem chang ma sabera inkal don nia ati a sutianga an in rem theita ka chuan hlim takin zunote an dom tlang ta a chumi zana zar kimi le ngula hlim zia chu tunge soi theyang ni in chunga an chevel reng reng po azang wa maya ngula po in zar kimi chu engtik lai po a hmangai reng tur thu atiama mumal taka in nei na hun ser an man theilawa wangin anu le pa te chuan zar kimi chunga ngai damte an dil ve a zar kimi lom lu tuk chuan anu le pa te chu ala han cha khum vela zar kimi naw thatlingi ero abei dong tran ngal maya a u chu a hmule angem ti a shat si lawa a in su deuh fai renga zar kimi chuan a thei angina hnem ve boka chu zan zet zong chen khat tan hlimna ani lain a chen ta ne ro lunglen in chan zan ani thung si van bong khwa ani ni an la cham le nu in ngula te chu zar kimi shwain an khothar lampan chuan an kaldon ta a upakal khamate chung kwa chuan an fanu chu ko chwa thlengin an ron thla ve a zar kimi nu le un anawe ro in trap chungin an zuya ko chwa an thlen chuan an in thla theilawa zar kimi po a chap pur maya anin ko angoi ngoya engtika nge anin hmul ang shat ani silawa lusun cha takhian an chap hloma zar kimi pa chuan anu puil afanu chu kai shanga reife an din le nu in ngula te chuan zar kimi shwain an khothar din na lam chu an panta a zar kimi u ton luya po in anaw thapa in le an in nei man pui turin azui ve boka an khothar dina ngula nu pui tur zar kimi an shwai lu ni chuan mar mi pui ho chu an so hul ani ber mai ngula nu pui tur mu chak le lom pui turin pasal cha chona te in twal an khatmur maya ashan pa in nei na hun ser an la mandona wangin zar kimi chu chona te in lama ala oma chona te chu pa in aron manani ber chu mar ho chuan zar kimi chu mel tha an ti in ngula chu van nei an ti ema anin ngai zon tira pasal tha chona hlau thon ruk thil ngulan lu sei nula nupuya ane chuan achi puiten an endong pal mayang ti chu a thleng don lo ang hle mai atu mai po in ngula chu an lompui em vek maya khotlangin an hlimpui ani ber maya an khothar din an thlen ni atanga ni thum nuwa ngula le zar kimi chu in nei na ser le sang kim bia in an in nei ta a an in nei ni chuan pasal tha chona pa chuan sial talin khotlang shaya zan lam alo ni a mo shwai lo hun thlengin tuma in lu sei nula an lei do khwa a chenga ni ti lam ngai to lavin an phurpui em maya loi chat zana zawa loi that zana ni thlengin marmi puin an pasal tha chu an thla thlam lo loi that zana lo ni meu chuan ngula le zar kimi po in voi tam takan lo soidun le an suang to a fo chu atakina thleng ta a molom tu te an chin hu chuan an pani chawin ngula in thar sak a chuan an oma mar tlangwal ho chuan an pasal tha chu an za ve em awangin a phuar em chu an phuar lawa ma sela in hnuai le kom chak banga changte in an ron en thavela khowar lam ar khwan thlenga an ti buai hnu in an chin san ve ta sha mani tlangwal te an hodar hnu in ngula le zar kimi chu khumpuya in serial hian an thu a nget takin an in ko avong maya an hlim zia chu tunge soifi azawang le an tun ma hun te soin an ti siama achang le an nui dun le china ma se mangai na a chuan chongka mai atok lo in thalel taka in pom vong chungin khuma chuan an tluzal ta a mangai na ku mum chu apar chuak ta ani ber mai ngulate anin nei felta ka chuan zar kimi u ton luya po van bong lampani na liam le to a ngula le zar kimi chu an nu pa chuan an hlim hle maya engkim an thok dun zela tui soi thlengin an nu pa in an inzui dat reng maya chapchar olen lai ani awangin engma la tho tur om lova khotlang thila la martlang wal ho chuan an pasal tha chuan la ol vek boka ngula chuan zar kimi chu alung leng lu tuk palang ti lavin ina a ompui de orenga ngula a chwa changin zar kimi chu pasal tha chona te in lama lengin chona nu pui le farnu te nen an in kom ve bok china ni te aliama ngula po khotlang thila abai chun zom zela an khothar dina po mithar an lo lu bel ve zel boka ni tinin an pun bel ani ber mai ome sutia khothar an din ta ka chuan lal tur le khoming sakdan turte soi hovin
lungthulian upa le wal upa te ba ka pasal tha te chu anin mukhoma lalatan chuan namchom ni lo lal tha nge andu a pasal tha chonala lal ni adu si lawa wangin lal tur zon mai chu an rel ta a an khothar minga tan po mingdang phwa bwai lavin khoro pui taklo ni chin kholian ti ming putchun zom tir chu an rel thuta a sanghar khawthlir then khat na atop ta min lo ngai thak sak tu te zong te min subscribe tu te in zawai chunga kan loma chen ni na hi kan ron chhar chun zom le anga ama ero chu chen ni na hi atop thleng ra ta la om lova a om ang kan ron chhiar do na ni